episode palina chuan Christine le Michael te in nei madai kumsang khazakwa somkwa pangalama kan kir dorang heng hun lai hian Michael hi miom haule le love tak chin ni in Christine phei chu omlo ni sela ama le ama in ti hlum dai to in arin omani chuti lain acheng man le azejia chiang tak Christine ane hlawa wanga tun hun hi thlengani ti ila aswal omlove hemi zan Michael an in ti hlumatum zan po hian Christine chuan thiam takabeng dain anin nei zuita khani a hei tak hi kumsang ni som pakwa thlengthlenga an omshan hnu thleng po a Christine in Michael angam em chan po hi ni in alang a chan chu chutiang taka Michael mi zia shechiang ti phura ti zau thau thei tu thil lam te thlenga chiang ani na hi tun din huna ero Michael tan chuan thatlo na tam tak omve to nge yang le thil tak tak thleng ta se anupui thar Jennifer awang hian alo du le achit em chin le afapa pathum ten mu ni bok Christine hi anar fi thlachak theyangem ti po hi soilok har takani engponi se Barnett State chung kot chunga khan engie thleng ta zel ti shaturin kumsang ni som pakhat lama kan kir le lailokang athil ti awanga mingcher chhomek le ama to ka boy vetak Christine chu publisher pakhat chuan ronbe popin apwala le khabuti chwa puya aron soma chu chuan sang taka avor le zwal ngei be se Christine po phur ngei mai publisher chuan achanchin khai khom tur interviewer aron tir dona wangin Christine chuan Natalia I chantlat Michael chu Natalia ida bo ngal turin atia boruak aron tiwi pher chezo mayang ti chu ahlau zek to bokani reilote ya aron thlen mai dona wangin Michael chu anor zui sek bok doorbell ron ri chu ama kom tur interviewer emoti Christine chuan rang takin kongka chu hong ngal ma se ami nga ozong alo ni haulo Child Protection Agency lamdai changa ron kalte chuan chu ina Naupang te himle himlo enfield chu anna ani thule chutiang titura ron betuan omthwan soitlata wangin shetak chunga in chhunga lu tir ba Christine chuan ti thei anei talo Natalia itepo chu reitok fangkomin anila chu ai la Naupang chhia thiam le to viau mai somlo mi khwal du omlem lo takte chu anliam felta motia Christine chuan Natalia I chu chwa chhal ngalin chung mi te chu ama ko anni aring het bur bukani chu mai ba ka Natalia I chuan akezai chwa dan te thleng chuan alo shil veka wangin rin hnel oma an du lawani chuan arang thei angbera an zai angai don bukani sumle pai tam tak sen angai dona wangin Christine phei chu alung oi thei hlol lo chuti lain Michael ero Natalia ilama chuan lachang zelin ama phone nge ni ti proof na inei bi kami atile dai maya ale khabuti chwa turata na interview ma chon tur Christine tor lutuk to po in ti wak ngai na sheto lovin o kalbo pui wang phot mai te ati taringutani reilote ya interviewer po churon thlengin Natalia I chung chang chu a she chuak palang ti hlau Christine chuan ina po komngam lovin cafe lama akalpui ngal dai boka athu soireng renga po fapa Jacob chung chang chu soi warberin Natalia I chung chang chu dere po soilang ve du lovani Natalia in Child Protection Agency lama alo thlen ange khan Barnett Stenu pa po in Natalia I chu surgery nei tir zuin thla enge mozat ke mang theilo tur ani awangin buai pui angai zwal melviau bokani Natalia ilaka akut sil tamma Christine chuan a boy pui du to der lo wangin Michael akawa chuan engkim tlatavek bokin chu chuan annu pakar po ti chiat pha hle in an boy na ber po Christine in Natalia I chu chethem teliak po a arin to lo burlaya Michaelan amit del rin tlat loi si lai chu ani ber mai heng hun chung zong hian ale khabuti chwa turatan Christine chuan interviewer chu kom khatok reng bokin mi mole shiata chung ko hlim le o om tak anga lan sham du Christine po in nu pa in ngei le in lungrwal tak anni thote chu soiwar chin viau ma se atagrama ero Natalia iwangin a soilet ling angvek chu ani thungsi ani
adop ni a phei chuan boy thak tak mai in interviewer chuan an in lama in kom ve shim shim chu achak thu soin pon lama hlir kanin koma in chung bo ruak nuam tak te po atak nge yatem ve achak omalom mole ati deuh tlat si wangin du than tur dang nei talo christine chuan arangin apasal chu atex ngala natalia ichu mu theilo tura lo tombo pui ngal turin ati bokani ti chuan interviewer du ange yin christine te in lama chuan anin kom zui le ta a Michael chu na nei lo mek ni ma se chung ko hlim le nuam tak andin mek thu te chu soiwar hle in Michael po in anti ti chu alo ngai thlave kyau bokani chuti lai tak chuan Jacob chu lau hloparon tlan lutin anu chu aron ko chul maya mang ang takatlan chua Christine chuan motor kong puilun laya Natalia in Wesley motor lem alo paidar saklai chu mu in atoi slak tum Wesley la chuan motor tlan reng ngai to changlo lekin atoi chho chu lak khom alo tum ve boka Christine chuan vapot son man hlovin tlema an thinu fa lo chau chu ani bere Natalia i chuan kanin fia mai lom lola ti zuin Christine ngei lutuk chuan anam thlungal dor Christine thin rim chuan apasal te chu hauzui borborin interviewer po in angai na shelo tak chungin alo en ka ho ringot mai ni thil thleng zong awang chuan Christine po in thudik tak chu asoi lo thei talo chuti lain publisher hena ero engma thlen hau lo turangenin adin mun har sat zia chu sha thiam pui sham turin angena interviewer po chuan engma soi sak don lo thule ale khabu ani don awangin achunga thu omte po ama du dan veka kaltir ani don thu shil ma se he I thu soi hi I chung te soi dan ve thau turani ti shala thu dang le hladang om su se ati ta thungani he mi nu hian Christine po in chwa san lei lok tuma in pek zuin arwalin afapa pathum te po chu shwai ve atuma Michael an thil omzia zota dan alo tum chuan Natalia I khan keile ka fapa te hi min tha tuma sin ti in Natalia I omna in chunga chen chhun zom chu atum to lo hle a Michael an dan atum na te po chuan omzia nei lo hle in anu in lam chu apan pui lui ta thawani anu pui fanauten an chwa san da duak mai chu Michael po in she omati hle chuti lain Natalia I enkol chu akawatla a ngai tlat loi si in da bo tum na ero anei phari chuang lawa ama alo chu nei tu ma dang anei lo ti sha in thlau thak chu thil ti chia arwat lo shim bokani anu puin a thlem chinna a thalak ti deuh keng kung ho a thlir nu a khohar ero chuan kolin voicemail a alo lu si wangin chuan lam thing tak mangin a bezuya atlak do mai a voicemail chu Christine po in lodongin apasal chu miswal anilo ti achian em wangin alainat ve tho ama ero chu Natalia I ahwat na chuan a hne em ri ani nanei talo Michael chuan nadang dile donin video call manga interview ama chhondon awangin Natalia I chu garage omtirin amamo tur eile in le thil shang te chu chhopin chu interview atana apoimo thute ashil chamchi nu chuan interview chu anei zuita a aloklo laya chuan chan lo theilowin doorbell alaron ringat ngat zui awa honnak chuan emergency call adon thu police nel omlo zet chu alo ding reng mai Natalia I chuan ama call ani thuron soi ngalin pizza ka echa ka nangla I boy boxia ala ti then zui Michael chuan in thlashung taka ngai dam dil ngal molin akal chan holu tuka wanga lom lo tak police po chu lung oilo teu chungin aliam ve ta shamani poi berlai ero voice alo mute si lo wanga engkim lo shevek interviewer chuan call chu alo ti top man dai to ani heta hi chuan Michael po in sum zo ta bik lo katana kha interview poi mo zia kha kashil mol se ani lom ni engwanga khatyang thil khala ti sham theinge ini le ati zui twara Natalia ila chuan keima che in ka omsia anin om e malom alati hom zui Michael an ani chuan child protection agency kautu po kha nangma hi ini mo tia azona ero Natalia I chuan phahul chakin Michael an kanupui le fanau te shwai hole nan kha na kha apoi mo sin hetiang ani te chuan engtin nge anlo ho du to anga ati chuan
ron kir le turin ka du to hleine thivek se ka ti tia Natalia I chan na chuan Michael chu ti har kokin anupui kha alo dik reng ani ti a shethiam ve ta chi a athil mu le sha te chuan an chhong tak zet bokani anu te in lama khosari Christine le anu te po pon lama naupang ho in fiam lai chuan tap chak sekri khoi pa ati ti in anu po in kongtam taka afanu chu adem ve tho apasal athu hnuai le lutuk te chu cha ati zong ani lo thu soin Natalia ibula a om chuan ama tak tak angin om ve thianga chu nuamati te po aniang chu ibula om te chuan ate chem zel don si a kong engkima midang ai chale chungnung taka in ngai tlat na hi ipai thla ka ngai ti in a khak ve hlaka chuan Christine po tilom vak lovin an soi chwa zen du lo hun liam to a an chung ko chan chin soi chwa nuam lo tak tak te chu an soi chwa pha hial bokani chuti lai tak chuan Natalia Ishwain Michael chu aron kalani ti mu Christine chuan electric fence bulading Natalia ichupan nai ngalin kan chung kwa min hlatsan nan hian engthil nge kan laka changin iphut heng zong hi poisa wanga ti emni ini tia azo na chu Natalia ichuan amita enkal chung zamap lo hian ithu soi chuan min tina hle mai enga tinge min mangai theimi alawa Christine atilet mai nia mole afapa te ahmu awanga hlima phur em mai kalala chu afapa te ho chuan enga te vakma lo ngai lovin an lo ngai sak lo shim zo kani chuti lai tak chuan chanpui tu awa Christine che rong thom shia mai kala chu rang taka tlan chuak ngalin alan dan chuan Natalia I chuan electrical thir hung chu mantir tumin alo nam tlu chuni in emergency service te ho kawin Christine po ngai to om anishan lem lo ni in alang bok chuti lain Natalia ilaka apasal middel tlat kham hle Christine chuan Natalia ini na dik tak I mu theinan hian voi engza ta tam nge ka thi chhel ngai don fowa nge ka thi kherangai zawk ative tangat mai Natalia ini na dik tak she chuak to in ngai Michael po chuan thil om zia chu aman thiam ve tak thu soin alaurin ngai lo wang khan nuk ul teu chungin ngai dam adil zui mol bokani Natalia I chung changa chuan thuk hat buanta ma se engtin nge anti zui zel ta kang ti laya chuan an boi ta tho mai Michael chuan miril ru buai ni so ina kan ho pui thei to lowang ti in police ne na kan pe mai do na mi atia mase Christine ero in mi a hne thiam dan le ado thei zia chu kan shiat vek to kha ale alingin thiam lo min chantir le dai mayang ti in police lampun chu thil ti chia angai lo thungani Michael chuan naupang ho hi ho pui phut maila keiman galo boi pui chhun zom mai don nia ati awangin lungdam takin Christine po afa te nen chuan an ho chhom ve maya ama ero chu be se lo tak main Michael chuan Natalia I chu alaron ho pui cheu mai Michael chuan ti dan kong dang a shiar li lo thu soi ngalin garage lama chuan akal nan zuita a anila chu chwa tuma tre chel chulin a thomalian changang mai Christine po in thil om zia chu an fa te ho po shil ve chati in chutia an chung ko a TV ena an om ho dal lai zong po chuan Natalia I thom churing hle in volume ring bera an da chung po in an thil en chuan alan zo me ulo ane bere ka zubeng da yangi tia Michael akal nurei vak lawa chuan karen la om lo zuin kongka chu tu emo hian alaron kik zui Barnett stenu pa chuan hon sakin detective Taylor aloni ani chuan in chen om ti achangin complain alo lut na salutuka in achang hian mang ang taka naupang aw che thom alo chuak chin ni nan soya chu wangin inin chung zong hi ka en fi angai ati awangin Christine po in she tak chungin Natalia I chung chang chu ashil ve taringot mai ache pakai changa engkim shila akum zat dik tak po kan shilawa ril rulama buaina nei mihlau om tak naupang anga lem changani ati hnu po in detective chuan kom ve nge aphu tat siawangin garage chunga chuan alut luinga ta Natalia ipo chu naupang chum chiap hlau thabar ang main kil khata chuan alo tom le kak to mai hemi hnu hian Barnett stenu pa le detective te chu in kom zuin Barnett stenu pa chuan an thu soi zong te chu adik nge ni ti proof na tur Natalia I document shang te chu entir bokin detective chuan
in pu na zong zonga khan a phafai veka nang ma ni zawk hi ama tina tumtua apu che uni ati awangin Barnett stenu pa chuan engwangin nge sum tam tak senga hun hla taka kala fa ta na kan lak chu tinat kan du te lu lang ni ke ni chuan pui kan tum zo ka sin anti ve thla ta wangin detective po in do tan soiring lovin in chat na hi rem changa la ka tum ni inalang Natalia ihi akum aina upa ani ti proof na chatak in ne ani te chuan emo thil diklaw omani ti in sha te chuan kan hne na ron kal mai te cheu atia anni chuan Natalia ifin zia chu rin phak bak pia lamani thu soin child protection agency kola surgery ai nei tir dan te thlenga an shil nu in detective chuan document pakhata hian kumli liam ta a asan zong in ziak le tuna asan zong hi ain ang deuh reng ni inalanga naupang tak tak chuni se heng kumli chung hian a thang ngei turani antilia chung thleng chuan an lo chik ngai lem lo wangin an thu sha thar zet chuan Barnett stenu pa po chu a chhong viawani detective chuan fa atana in lak na hi cancel le ula state a kir le ula ani mai lom tima se Christine chuan chung kodang ati boile dona sin ati boxi wangin detective chuan ruwa man na thar siam puin lawsuit hongin chumi mang chuan apian ni intidang lam theyang medical report chatak nei ula chung document te chuan Natalia ihi naupang ani to lauti finfia vexela ato kani mai arwal ban lo na awang hian achunga thu in la nei renga chumi mang chuan mundanga poi a khoile turpo inveng reng thei bok don ani chumi atan chuan ukil chatak nei bok ula konga kodwak mayang atia athu soi chu anril rem zong tak ani awangin chutiang tur chuan Barnett stenu pa po in ma anla zui ta sok sok ani Natalia I record chu Dr. Shang en quality anni ho thutluk na Natalia ihi nau panganilo nula kumsom ni pani mi ani ti chu an chung ko doctor chuan azawaya khai khomin assign hana chu le kha vek chu korta kalpui le ni in thil diklaw le fel hel engma omlem lo nia alana wang chuan judge po in pompuin alo sign nan ve ta mi mai ni heta chin hi chu Barnett stenu pa chu Natalia inule pa te ni to lovin dan ang taka achunga thuneya enkol mai tur an legal guardian chau anni to awangin anni po in an laka changa kalbautir dan kong chu dap zuin ama achenga khosave to turin an ina changa hlatak apartment pakhata chuan an vom lut don ta ani chuti lain dam khot chwa nana amamo tur thil chule eng ilo fashion ele in tu le thil sang te ero da saksa thlapin in lwa man le bil neu thlengin an tum sak vek don thungani an kalsan ma in Christine chuan puitling ini ange yin nangma in ikhosa ve to dona dot soi hun chu atop to ani mi in engpo zo chesela thudik tak puitling kumsom ni pahni mi ini thule inat na awanga langnau pang mai ini thu hi isoi zel don nia atia ti vak ngai na shelau Natalia ipo in athu soi chu apom thu shilin in chunga chuan apen lut veta a Barnett stenu pa po in nara hlit phoi ang huai ni ati in kongka chu khar zui burin an kalsanta ani Natalia ihi engtin nge omzel Barnett stenu pa hian an thlau thlen tak takem enge thleng zel ti sheturin video dot leya min lo thlir le cheu donya tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule